voin ka pian cham voi enga mazat na lo thleng vele ta happy birthday to me ti chuan ka pian cham min trom pui tu te voina birthday nei ve te kan thon thu chiar lo ngai thla lo comment ve thin tu te ka hriat thei chun chuni kan ui sange rs thanglu ani hi writer ramdin sanga ti thon thu kan chiar sak to khani Jerome chana baby lalom pui nuns ain't boi chak chuak laldin moile somte ate anni ka pian ruala in lo pian ve wangin kalome Sri Lanka ra hlim tak le him takain pian cham mang theu turin du sakna sang ber ka hlana cheu ebisaki bungriatna ziektu ramdin sangiral te ebisaki chungchang ma zualina soilai chuan mit khap mi lovin kalo en renga kalung phuri chuka thei hialin ka hria engtin nge China chuan han om dayanga tinge mu tira chuan pan ngal mai lawa ama khaloni tak tak ta seng tin nge kan mu le theyang ebisaki ang deuh ko uina muawang chuan keima beiseina thararon om le a ebisak khoi hmuna po omma la khovel hi fan chu ngai don po ni se karon song mu tho thawang che kati sapa China kalturin visa engma kanei mai box silo thok le khata thilati fe zung thei bik silo ebisaki zong tura kal ngei chuka du tlat box si kan chung ko chuan soi hoin kong kan dap ve renga hun le ni te hi ral duak ni mai hian ka hria kanuin mama iu hian a musuala ni lo mo enge China dai chuan han ti anga ati chuan zualte chuan tunlaya thalai rualin foreign na tho anin ti mu tolom kanu China na thok turina kalani karing tlat ti in kanu chu lo hril fia ve mola o kanaute khami ramna han thok tur chuan ko walaina te lul em amal ru tliak wang khan han chet zung har sat om ro puisi dam takin mule theila ulaka van du tak em kanu chuan ati vonga ebisaki POV hotel kota chuan kading deuh wanga thil ka hre chuak zok zonu na khan minron zonga ngemle hotel ka om chuan ol samte in minron zong mu watanga thilakal sul vek mai long mo taxi tlan chuak tur lam chu ka thei to pachakin kapana driver chuan thianu thei ngil nem ni hoi hom tak chuan min lo tia in thlarung deuh tak chuan kapu champhai hi ka voi khat kalna nia private nurse han chhor mai turi lo shamialem kamal puiru hiatliaka min enkol tu tur kamamo khop mai damdoin lama omla ka peito box silo min pui thei chuan kalom ngotang katia driver chuangoi de wanga beise nei deuh chuan kalo en kiu renga a phone chu ke korip te tang chuan phorina met mol muala lungak lokro kan be chinange ati chuan kalo tho huai thei phone chuan tu emo be mola kalam churon hoin thianu lo zat tur khai soimi lova phone mang chung chuan ron tia nar sumin mu sak the ani mel hle mai rangzet chuan lo kha chu chelawang thataka min enkol thei don phot chuan a phut zat kain huamalom kalo ti thuaya engpo chuni sema nen hian hanin beve reng ula aron ti chuan phone chu kalo ban vata kadin reito wang chuan kamal puina chuan min tur vet to na ti wang chuan kanerle sak thina nurse nen kanin biak chuan zotlanga daialo ombok si mai chana in biak fel thra kan ti duna wang chuan taxi driver chuan zotlang lama min phur thlale ta a zotlang phai zol champut mai kan tlan lai chuan zonu na ka hre chuak wara aru matang khan phai zol hi lang chiang in a moi tak setani kha tuna hian in ka chu san ti hre to angem le engtin nge ka chuak ti hriat huna om veang o motora din ta ka chuan ka ngai tu na tangin ka har chuak ve ngal maya in lian pui ko ta chuan min din puya a mun la churemin castle te po ang ka ti rum driver chuan ni kan lo thleng to ania ti in ani chu aw lunga kong kalian puya tang chuan nu valai mel za omzet mai hieron pen chuaka nui sang chuan ka omna lam churon pan pheya
nangma himo dam lo chu nel om tak hian min ron tia oni e kanin mu thei chu kalom hle mai nui ver ver chung chuan ka kut chu lama ka phar chuaka hote in chung lama in bezok te ang ru tliak ini boxia din renga thalawang Joseph nang po service du to lo mai ro intifaila chol ha dam to maila atingal zungzunga ka bek min khai sakin in chunga chuan kanin zuilu ta hoi kual chung chuan inin nei nuam hle mai kati sapa nui sang chung chuan nuam ani ve mayang chu kalom lu tuke kan in hiam mu to chuan min fak sak ve chok thina nia ati le bor bora min lo zuila helama hian in komang miang ati chuan I helo chuan ka zui ve zela in chung kil thlang lam deuh chumin pan puya office ve ang reng deuh hi zau nuam zet hi lo nei renga helaya hian dam lo en kol ngai anom chuan ka entry na ka office ve ni hi ta khan lo thuta che ti pa chuan sofa chu kok zawa notebook ni om tak le pen keng chuan min ma chonin sofa chuan ron thu thlave ngala chik zetamin en chung chuan ente in tipal ngei ni a imal puiru mo tliak ti in min zota accident ka to dan vel chu kim chang takin ka hril mol mola ka thu soi chung chuan uluk takin alo ngai thla a ka thu soi kar laka zo na min lo zot zau zau ti lo chueng ma thil danga soi lo anot bua chuan enge mo ziak le zau zawa indi milangai view sin iru tlia na lai te chumin lo entir te che atia korfual ka hak wang chuan ka kor chu hli mina en ngal dan dana kamal puiru tlia na lai an thuina borvel chu met lor dan dana avung na sa hle mai a hoi sualang ti la om khop mai tuna khana na tiro minti chuan ka lo bungat ngata anat view karingani ihliam hi aladam lova indi mangai lai ni kalkual pui waka tiangtal hol turani sin mole ana chok tur hian na chok nain ka chiu don chenia atia room killama dam doin rem dul na chur lam chu pana tika chuan rei lo te a ina kharon chok wat mayang che min jackson zo fel chuan atia lo in enkol don po nila khoya nge omi tum deuh reng reng ati chuan ka ngoi deuh wang wanga champhaya hian mel hriat ka nei lem lova kani ta hana mi ron tlo tumakal kania bi seilo takin kong laka accident kan tok ta sia thlakat lai chu dam doina kain enkol to a hetiringot chuan khilai thleng thleng motor han chuan le chu ka zoom chi si lova hanin enkol dam photila chuta muang marin ka chho mai niang chu hotel vela te ka thlenga ni lo chuan han omna mai tur po ka shelo kati sapa chu tianga omna tur le ti fel lo ni chuan kan ina hian kan in enkol chung chui om ve mai don nia Joseph ale kanom puinu nen chi kan oma maru atikania ka pasalin min boral san to a ka ufa pa sefa hian min om pui chata kan khu har thei viu nia engmain thla hrun na tur om lawang ati chuan lom wangin ka trap lo chaw ni ber mai hetai om the ani chuan tu tan ve ve po thil ti ol sampha dona lo chungchang kha chu thlakata cheng sing khat sanga ti lanai tiem ati chuan poisa kha chuan har sat na ka nei lem lo thata ka min enkol kha ka tan chuan a hluina poimo berzok kalo ti ve vata ani chuan room tur te anila room ruak chu kan nei nuala idu na berai om mai don nia hanin ti fai photla kan lain kom le zok don nia ati bor bora pathian hi chu thangot mai hun har satak ka ton chang point min pui turin ka tan mi fel tak tak tamin petrina umaru atin uluk takin min enkola ani telin ka zi om ve tel tel September ni somni pali hi ka tan chuan ni hriat reng turani ka mangai ber nu pui nei ni le ka birthday ani zinga tangin kanuna hlim lova ka chung rilanat emawang chuan ka mel alo lang chuak aniang chu umaru ati chuan abisak inwam lo deuem ni I mel hlim lo riau in ka hria ati chuan ka thalutuk engma na ka nei lo ka lo ti thuaya tuai mot ne na karil rutot lutuk hi ka bun ru angai ni in ka hria mangai na chuan mi pathum ka nom thei si lova karil ruput mang hi ka holua hlua hlim hi ka phu ve to sin zalen tumin kanin chunga tangin ka tlan bo to a tuna mangai na tani na ka tang le chu ni sia umaru atin ebisak
ril ru ha na in ni chuan min hrilla kan ril ru ipik lutuk thei midang hna kan bun ru ve thina ngai chawk ania ati chuan a thu soi chu dik kati viau mai umaru ati bula hian in bun ru kila karil ru tot ipik lutuk pozia ve deuh ka be sei umaru ipasali chan khaning tin ngeiom na iti ina she om viau ang tiro voina hian kami pahmangai ka chan me ka sin ka mangai berin voin hian nupuya nei don zonu na kanuna aron lan ve meu chuan mei chetang kutalo vuan to a nupui nei mai to turani ti ka sheboka ma se chuti chung chuan he ka thin lung chung ril ber ama du na le mangai nei ka dang zo lo ani kha chuan ka mangai ti a shami lo sin ti in kain nit lop lopa umaru ati chuan rang takin min ron pana ebi ka thathiam che ka pasal ka chan ni khan om ngai na ka shelo sin kan mangai berte he khovela voi khatma mule to ngai lo tur voi liam na chia chu ke hian tak ngein ka tong to alom nang chuan a meli la mu thei talalom ti in min hne mol mola umaru ati chu ka tan nars ni lowin lai zo na ni ringot to a ka chan chin po poilo chin chu ka hril veka karu thliak po chu damani deuh tho thang to kani fanu mary phone ka du bok nen joseph a phone miron lei sak turin poisa ka thona tlem kal chuak mai thei tura in buat sai ka du deuh to ani chumi ma chuan karil ruariak reng uma nga kite chung kuat lo masak phot ka du'a uzo thana po karal ve anga in ka hria kan accident atangin thlathuma vei to a phone ka nei lo bok nen uma nga kite nu fa chan chin engma ka hria chhun zom to lo mule ngei ka du bok sia umaru athine na chuan ka thil ruam man na vel chu ka hrila ani po chuan iral ve ngei ngai don ani chu alo ti ve luama khoilaya ngen in po ka hre chuang lova zo ko thar lama mel hria te nei mi lo mo kati chuan umaru ati chuan kan pa thian ten omalom accident a khana in so na hle te khai tia damdoin lama te polo la om mai thenia chinchang kan zot ma saphutange atia phone man chung chuan in tifai turin ka kalsana keima kom fali chuan zo nu na ka ngai ngoi zel te nen hlim taka hunan mangdun tur ka ngai tu phei chuan hre om ka ti zual thin a mel tak ngul mai le pariau si te ataksa na le in fit ti hriat ngoi te ama engkim mai ka chiang takin kala hria in kamit thla hian zo nu na mel khala cham reng thin uzo nun voi khatal mule chaka va han chak em ka ngai lutuk che ka ti sep sepa kamit tui ka dang zo lo umaru atin min ron kota ka chuan ka mai chu ka phi sok soka karuma chuan ron lutin ebi i thian te chuni min khan ai zol atangin an lo ho ve chi ani chu naktu ka joseph anen zo khothara chuan in zukal don nia aron tilut bora uma nga ki chumu ka chak rualin ka hu phurani kamithla chuan kha jan ra phlak tak kharon langjut juta zonu na nen kanin ton dan thlengin ngai tualo ka tum point ka hriat lo kara kalo ngai tuale veng zel zingkara zo khothara kalkan tuma wang chuan ma taka kamua damdoi ne na in enkol kani boka kamu hil ma khop mai kamu manga chuan kan accident zan bok kha ka mule a ka hlaulu tuk chu ka khur zoi thei ebisak i harem ebi harte tiamin ko vak tuan oma wang chuan ka har chuak hlola mang an mel fe chuan umaru ati chuan min lo ena ebi mang chi ni em ni i auna salutuka misul in an ron lu te mokati manalom a mela po hlau thong ti hriat lutuk hian atia i mang chin min ti boi thina hun engama chen chu re to a uma nga kiral tur kan kal tur vela hian kan accident vel kalo ngai tu an sadewa chu wangani karing khamang chia bok khan min ron ti boi le a kati sepa ka taksa chu than tuina le zor ne hle kain bul mai ngain ka hria ka ban vek mai kati chuan umaru ati chuan vain buala thingpui kalo lumang o atia kamut hillak lo lutuk line mang chain min ti har ta sia umaru ati nen chuan muto lo chuan kanin kom tlai war ta thaka zep then po nei to lem lo chuan ka chanchin chu ka hril mala kan pani in kan trap dun boka zo khothara po joseph anen chau kal lovin ka kalpuyang che min ti nge a
chuba ka enkol man che kha chu engma ngai lo idu chen ka kianga hian I om don nia ilai zona min ngai la kalaka engma in thla hrung lawin imamo apiang I soidon nia min ti nge a ka poisa hi heti a kwal rang chu boi thak bank account hona da that mai ka du ka ti chuan khalam kha chu keiman ka lo boi pui don nia ati ol sam eta zingma taka zo khothar lampanin kan chuaka kongpo rin aina lo thaphiana reipo tlan lovin kan thleng thla thuaya zo khothar eplam chubar maramani vek to a ka kaltumna tahan kongpo lang chhorui barmarama tanga motor ron tlan thla chu ka thlir renga aron khutlalui luya chu konga chuan keipo ka kalve ngei chungai don sia ti in ka phur ru khop mai umaruati thiante na jing cho kan ete te a choi khama muang marin uma nga ki te in lama chuan umaruati thian nu chuan min kalpuya an in le lo atang chuan chung ko har sa jok jokan ni lo ti a hriat thei mai kongka chu umaruati thian nu chuan a ki kau kawa tleirol te hian min lo chhona uma nga ki omem ti ka zo chuan makti mel fe hian min en kala anu te in lengi ne nia ti in uma nga ki chu awa tu tenge ni a karon chuak don room atang chuan ron tilang langa banga chuan uzo thana thalak le mithi pangpar tam tham zet chuain tlar dula reilo te chung chau in hriani ma ila kamang anlai beramin puitu te an nia wang khan kangai na man ema kamit tui chu dan rol lovin ron luang chuak ta zoi zoya room atang chuan tiang hol chung chuan uma nga ki chu ron chuak ve meka ka mela mu chia chu thla sang mu ang mai ani oi ka du thailo abisak nangma mo dam taka ka mule thei che chu ko valom em ebi uzo thana chu om ve to lo pa a min lo mu em ebisaki lo kal hi ringzat chuan a trap ta roya keila in sum thei bi khek lo in ko chung chuan rei tok fang chu kan trap du na kan thom hria chuan then om khoveng ho po chun lo tlan lut deuh nak naka uma nga ki chuan ka kuta chel rang chung chuan ebi kan accident atang khani bo ta dai sia I thi ngai dam po ka hrazui talova mi sei thoma hliam na tak tur chungin midang pun turin kong puilama in hai chuak ani ti kalo hria ka hliam an sata wangin ka tha chuak theilok lova kan pa ruang tak ngel po vui liam theilovin ka oma ka ril ru hi dam theilo ani ati sep sepa uzo thana le driver moite thlan kan tlo ve a kan trap le na sakhop mai uma nga kin riak turin min chel tlata anom puinu che ina kan hnu chia boxia umaruati le joseph chuan min ho sana umaruatin ilo hodon huna sep te naron hruai le mayang che atia uma nga kinen kan muwa afapa benairo api tenan mut pui boka accident kan to tanga kan hun man chho dan ve chukanin hril tona achang le kan trap dun thul zan khuwa in kan ti tlaiwar ta thaka kar khat don lai zo khothara ka cham to ri dil lama in ti thopeng turin kalan rota kalo phur ngang mai ri dil chu ming chu ka hrenguna kalakal mi lo he dil hian thon thuanga boxia atak nge mu chu ka chak view mai ramri kan thlen thlak chuan in tur engemon leya kan ding deuh renga michitin chitangan in pel nuk renga mu nom ti deuh chuan ka thlir deuh dawa kan din na motor sira chuan bullet ron ding data kalung phu chu rang ngal zoi thei ka hriat tham lek chuan uzo nu namo ti in ka phun sepa bullet atang chuan chukin police duty na lampan chuan a pen phei thawa mit khap lek lo chuan ka lo thlir renga ka mai ka tani thei silo ka thei ngil thei box silo ngei mai chu ka maluka chuan a oma han betur tak ngel point huai sen na ka nei to silo kong le lama ka ngai tu chuan a mel ka mule thei ringot po chu ka lom tok ema mangai chan theu ke chuan ral khata tang talina mel kala thlir theya umaru ati soikha dik ka ti hle apasal ka chu he khovela hian mu tur om ve to silova ke chuan kala mu thei talalom le ti in keima chu kai nem kual vel mai maya mit po khap phal lo chuan zo nu na che zia chu ka lo thlir ngoi lai chuan beidon mel deuh chuan a bullet lama chuan ron pen phei le poka eng tak chu helai muna chuan ron ti ni mo
kalau tiril ru neu newa a mel ka mu chiang deuh chu ka chhuah san lai nen chuan dang takani tlangwal sa thanel nol ni thin kha lo cher kuam to a mai vel chu cher wangin a lang hriam hle a khabe mula zu buk hle bok ma se a khabe mul chuan a tilang pa hlia ama apalian bok sia alan dan chu ro rum mel ngang mai ne so zet chuan a bullet chu koi her popa chak zet chuan a tlan chuak zui ta wangwanga zonu na tlan liam ta chuan ka thin lunga tlan liam pui ve ni mai hian ka hria ka ruak ngal huai thei ri dil kal ka phur ve nen engma ti chak na reng ka nei to lo uma ngakin ebi iwangoi le si ve aron ti chuan ka lo nui saka adikalom ka phur na zong tun mai a bullet khal tupa kha na tlan liam pui ve kalom ka ti chuan ama kha ni thiro tinge engmai seilowa keima po hian na laka lom thu sei ka ba sin tingei lo biak mi lova i mangai vio ni lom ni nupui nei to po ni sei mangai na bu pha chuang lova i thlak lel na kiam chuang bok hek lo huai takai din chu ave ngai sin i hun thanei chuna poeng ma tilawini thumai mai theiania min ti bor bora uma nga ki o chuan min dem na lang thei kadin mun khir zia shader silova ngui ru zet chuan keima chawina lom mangai chuba ka zonu na kha chuan an in ka chua san ma dai tang to khan min bedu to hleinem an chung ko tan kha chuan nok sak mai chau kalo ni reng bok nen mi mol bertan po han biak ngam chi zia zang ani lawalom kalo ti hul haka ri dil kan thlen chau chuan dar som pakhata pel to rin aida in tlo tuan lo tamphiana aum na mun po theng thonwam bok si nen engma eng to nei mi lo han kal nan ka ot kher mai chu dil moi le nuam tak po chuan dar ka re lo te kal ta ka mi pa mu ka ngai tu na chumin la kian sak thei lo reng dil kam le a che vela chuan nula le tlangwal anin tol len hut ti la ka sei sual om lo ve a thenin thla an lamol mola a thenin tuyan chenga zulo in kar to kan omboka chuba ka foreigner mu turan tamviau bok chutia kan lo zi khut hut lai chuan bas pakhataron thleng vele boka sap ho lo om ve te chu thlan lak pui sap sapa an chezia chu ka thut na tang chuan ka lo thlir renga an zinga pakhat chu sap pango vu mai bula chuan avading ve kwa chunga lak pui du ve ngei boksia an ma ni an lo insan lei boksi nen chu sapa o ma chuan kutawada chu sapa chu rak tuara mi pai mo kan lo ti kha mei chia lek chulo ni in anutea kher lo wa tham sak bok nen karil ru she omna zong thei ngil thakin kanui ta chiama chu sap nu po chu tlan son ngal dai poka lai fe chuan mi pai mo katia a oma ka kut ka handa chi kha lo dub lutuka ati zui nu a thian te ho chuan an lo nui dardara mitui tla phungin ka nui pha ati chi viau mai dar ngari khma dewin zo khuthar kan thleng thla uma nga kinu le pa tele uzo thana chung te ho nen cho kan ei khoma zo tlang lama phei ka tum to wangin in thla nang reng dewin chohlui min lo buat sei saka keite lul min lo ngai pui mo amin lo ngai der ve chu ka thin lung takin kalom hle bok uma nga kinauten min thla tum viau ma se uma ruatin min hruai turin cha se faron tir lui tlata kan chua don chuan uma nga ki chuan amit tui hru fapa Burma ka chau don huna karon riak le ang ti in kanin mangtha thei shrama ka buaina ber kamal ru tliak chodam fel thokhat to uma ruatin en bank account kan honga ka sum nei ang chuka man chop tur ti lo chuka da lut feka engtine moka momo ta thutani le uma ruatin poisa chula chuakin min ron thon to mai don ani Burma lama chau tur chuan ka in pe ta viau mai ka kaldon zan chuan khothim fel nuwa Joseph anian bikin champhaya kan tlan chawa mun birulai dewa tang chuan zonu na te in chu ka thira amang thau kha na lamoi renga kalung chu leng vong kanu emo zonu na emo an chung komi atua po chuni se po na ron chuak se an mel mu ka chak zek darkar khat don kan ding to chu in lian pui chuare ruya bedong tak chuan zo tlang lama kan hole taringota zing sumo zo khothar chu kapan mayang kati point umaru atile Joseph an zo khothar thleng min thla lui tlata in thla shuna na du ngei mai
kalau tiam to angin zan khat uma nga kita bula chuan kariaka atuk zinga tahan lampan chuan kan kal tawang wanga tuma mel hriat ka nei bok si lo Burma sipai kan mu phei chuan khalau thin khop mai Burma tang Singapore kal tur ho nen kan chuang ho hlawa a then te phei chu Burma lo zin fo to an ni nge nge a eng ma soi nan rinak nak renga karil rulu atlat tua omio wang chuan ka tong ve pe thlot lo kong tuan chuan karil ru ka koma ka taksa chu motor chhunga omma se karil ru ero zonu na bula chi om thung kadam chung hian ka mule theyangem ti ngot chuan karil ru alua tahan kan thlen chuan kanin min lo muaka ama phei chuan min lo hreto lo le ngala kanu thi liman lo zin kha kani ka mu nun berania tlemin alo lang upave ti lova chuan a mel chula ngai renga keima zok chuan vapanin ka biak ta ka chuan ebi ilovan lian to ve inu khai chhun hle mai alo ti chula anin lampan chuan kan kal ta ngala kani chuan ebi engwangai pa chu chu san ngei ni reng renga ipai timang ang viawania yu merini chanchin soilo pheise chuan kan mang ang viawang alo ti hlak hlaka kani hena chuan kadin muntlang pui chu ka hril malmala kani po chuan min hre thiamin ka palaka chuan alom loin dem takte ina dema ebi ipa chuan remsa nge nei chung chuan I ho to lowang ma ni fa te ai fashion te thu soi ring zok hrim hrim po chu ka huwa ka zu khaw shep donia ati hlak hlaka mei chi hi chuan kan din mun kan loin hriat thiam puya kan loin tran deuh tham zel chuan hi tahana kar khat kom na chia Mary China tangin ron hoa min ron hruai tur ani ma zoka ti fel ngai tur ang temin boi pui veka atho na company ya an thom na siam chu ho pek chu kan na tur ani Mary Saidan mangin lo athat mela rim taka na thokin ma ni ke ding thei ngei tur chuan kain fui ve sau sawa thlakhat zen zon tahana kanom nuwa Mary nen chuan China panin kan kala kum engemaw zat na thokalo om to ania engma buaina em tok lawin kan na tho na mun tur chu kan thlenga atir kha chuan kan na tho chu ka thiam mai lova in lo fa ang phei chuan na thok ngai mi lo kalo ni bok nen hre om ka ti viau mai ma se hunakala na tho chunga ya ka nei chho ve to a kum khat le tlem China ka om ve tareng mai kanin min ron bia a ebi ipa dam lova rin aina thalo khop mai Mary nen khan ron ho mai ula thalo mo aron ti chuan karil ru buai khop mai ka chunga thil thleng te kha ka ngai tu chuan ka thin rim ema le lama chuan ka pa ni boxi thutluk na po ka siam mai theilo kanila in mi ron phone tlut rang boxi kum khat chuang ka pa chanchin ka hreto lova a chanchin ka hriat le meu chuan thi le damkara alo om reng to sia engpo ni se ka dam chunga kain chir le donai chuan ka pa ka huat na te pai bowa Mizoram lama ho tur chuan karil ru ka siam fela ka soi mai mi alo tur chu kanu hron khan ka pa chhuwa sana chuba ka zo sang kha ma in aloin ok hlum boka thil ti sual tu te hin che fu reng thei bik lo ti ka hriat chian pha hle ukhola kani fa pa in miusa min lo muaka tahana po chol khomong du to lovin Mizoram lam kan pan tawang wanga a chau thlak du khop mai kapanat na chi hi doctor tenan muchuak mai theilova kani Saidan mangina ma a chaw viau ni ome zo khothara uma nga kiteina thingpui kan in koi zoka min ngai tu ve ngang mai ebi chanchin min lo hril zel ro kan chu don chuan min timol mola zo tlanga zan kan riaka umaruatin ebi ka zui thlave mai don chemi ati chuan kalo hniala kati boilu tukang che chanchin karon hril zelang che kati tlatawang chuan min zui ta bik em lova kum khat nuwa champhaya ka om le wang to a zonu na karil ruwa a om reng sipayania champhaya chuan a om karing bik chi lova te inen fa te po an nei ve to ngei karing anu le pa le zual te ho po mu ka chak em rualin an mel muturin huai sen na ka nei to lo min lo boi pui to na zong kha chu pathian in a let tam takin a rul let ngei karing tlatani aizol kan thlen thlak chuan khuwa thim tho thang to a
kong laka accident an lo oma wangin mizo kan ni na han tlan tlang bik ni chu moi chi si lova kan tlai pha veka ina po peng koi lovin damdoina kan tlang ngal rum ruma kani tanu pa in kapa chun lo ompuya an soi aida in kapa chu lo thaviau mai ICU an lo da a ni khoshelawa oma wangin han ti thei em kan nei lo alo har chu hun nga ngot mai chu ni taringot mai in ka chu sana tangin kan company po kanu ron tenu fa in an lo e che tho thanga kapa in nalama boi pui thei tak silawa chuan kum khat chung lakin an tla che man dera poisa du thala chen tura om tak silawa chuan kanu ron chuan kapa chu pasal dang alo san dai hi alo nia ka thin lung hi an hlua keima wang vekani kapa khalo chu san lawila chuan hetiang din huna hian ding lek lo tur hi ania kapa din huna that thei tak silawa chuan sumpai ral duaka kapa enkol nan umaru ti chubia in ka poisa lo khol ve te chumin lo thon mai turin ka hrila ama ngei ron chuka tumtak bura chuan ka nial thei talova kani pasal le afapai ro chuan min ho sana engma ti thei em an nei chuang lova tahan bazar bulmaya workshop lian zetan neya an lunin na khoi tura tama wangin zinbo reng thian ni lo hrim boka ka ho tangin kar thumaral der to damdoin ka chua san meu lova ka kalson hlanin ka pa chunga thil thalo lo thlen pal ka hlau a kanu ka chan to wangin ka pa le zel hi chumin lak sak lo tur le anun namin zu sak turin pathian hena bang lovin ka dil reng thin umaru ati ron thleng thlato boka ka thoveng huai thei doctor ang chin thiam na aneya kapa din hunvel te chu doctor beron in a boi pui zunga thil chin chang a hria in alo om ve chu ka ha dam pha hle kapa ka ngai to wangin mut ka muthalova kapor tak zet to kani ten in lama chol ha dam ve turamin nor lui tlata wang chuan in lampanin taxi la in ka ho tange nge a traffic jam na sata wang chuan zarkot phea chuan muang chang in kan tol phei hret in thlen vata muthil vat chu ka chak zek to kan lakal sot lo viau zui le ngal karil ru chuan kapa hi han tha chuak phot che kan sum don na tlu che to hidin thar le ka chak eta pa ila thi theilo ania keima chau chuan min kalsan mi suang che katimol mola